Min ngaidam vek tawh. Ziaktu, Sangte Ronald. Isaia bung khat chang 18 atanga 20. Lalpa chuan hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang. Tih nuam tak leh thuawih taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in hel chuan khandaiin a ei zo vang che u, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Leilung pian hmaa talh tawh beram no a lo nihna atang tawh khan Pathian chuan kan sual hi Krista ah a lo ngaidam vek tawhin amah ah chuan min lo theihnghilh sak vek tawh zawk a ni. He chanchin tha lawm awm em em mitin ta tur hi Lal Isua khan Kraws a a thihna leh thawhlehna hmang khan a rawn hlen vek tawh a nih kha. Thil siam zawng zawng hnena hrila lo awi a kan lo rin a, thil siam thar nihna nei vek tur hian min duh a ni. Mi zawng zawng chhan dama awmah leh thutak hriaah min duh tih thu kan hria a nih hi. Krista Isuaah chuan kan sual ngaihdamna kan chang vek tawh. Amah ringtute chu sual laka chhuak ni tawhin Pathian fa a vuah kan lo ni vek tawh zawk a. Ringtu inti kan nih si chuan Pathian fa ni awm renga kan lo nun tawh hi a tul a ni. Hre miah lo chu ni ila thu dang a ni a, a hre tawh tam tak te rilru lah hi hre hlei hlui ang maia awmin kan ningin kan duh lo zawk a nih hi maw? Eng anga sual khur thukah pawh lo awm tawh ni mah ila, Pathian hian a Fapa Isua Krista ah chuan min rawn ngaidam vek tawhin amah zawkin inremna a rawn siam zawk a ni si a. Kan phu loh tawp hmangaihna hi kan la hnawl lui vel ang a, sualin kan la awm lui tlat reng dawn em ni le? A thu awih tak leh tih nuam taka lo awmin rinna ah chuan lo awm ila, midangte nena inremna leh hmangaihna chu i lo nei tawh zawk ang u. Pathian thlarau chu amah kan rinna ah chuan pekin kan awm si a, chu thlarau zarah chuan Pathian min duhna ang thlarau rah te chu a lo par chhuak thei tawh mai thin a ni. Mi thenkhat chu sual buma awmin Pathian hian ka sual hi min ngaidam thei tawh lovang tiin kan ngaihtuahna hi kan lo pawm ve ngawt thin. Pathian aiin kan fing lova, a hmangaihna pawh hi kan hrethiam pha lo a ni. Hrethiam turin amah intulut phawt ila, ngaihdam theih loh a neih loh zia kan hre chiang thei ang. Eng emaw kan tih avanga ngaihdam tur ni lovin min ngaihdam tawhna lo rin mai hi Pathian hmaa kan felna a ni. Fel lo tuma fel thei pawh kan awm lo. Kan felna Krista min rawn pek tawh zawk rinna hi kan felna chu a lo ni tawh a ni. Kan aiawh tura khawvela lo kal Krista hnenah khen behin kan awm tawh a nih si chuan sual pu taksa kha thi tawhin a thawh lehna ah chuan mihring thar Pathian hmaa thiam changa ruat kan lo ni reng tawh a ni zawk. Hmu lova rinna hi tuna ringtute nihna tur chu a ni. Lalpa ringtu inti si hian Krista thisen chuan kan sualte tleng fai zo lo ang maia kan lo tih ve kher ngai ti pawl kan awm a nih hi. Kraws thu chu boral mekte tan chuan atna tia sawi zingah hian a aa pawla tang hi kan lo ni hlauh ang e. Lal Isua kha a hranpa hian kan thih tir thin a nih hi. Krista thihna ah khan kan sual pu taksa chu thi ve tawhin min thawhsak tawhna rinna a kan kir hian a ngaihdamna chu kan chang mai thin a ni. Chang hman lova sual chunga thih erawh a awm theih dawn khawp a nih hi maw? Kan sual ngaihdamna kan Lalpa Isua Krista hi i pan ang u. Rome bunga chang 11. Hmelma kan nih lai mah a a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang. Chuti chauh pawh a ni lova, inremna tuna min hmuhtirtu kan Lalpa Isua Krista avang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.